chỉ bay u lé vô in hí mê ni khát anh em mò thì giờ ni lại anh em cho nên tuần lai chú hay dragon fruit thì ra ahun chân đón dragon fruit thì ra ahun chân đón tổ chú vàng chuan đuổi đều hết cái tụi má cho nên hay ar egg kamo ar egg cá hemi chin chân về vel hian ka da ta ar egg ka chu chu mi chu tui sa tui ka chuang sawa chu chuanin hei ka lei ta a thavu tu to mela sina hei mo hei ni ta chu mi ka lei a chu mo hei lo ni ta chuanin hei hi dragon fruit kha ara chaudona a then chu khu aron mom chan to a mi then khat phei chuanin an tir apar to ten tia mo tiang chu ni ta a ke chu mom chan ta chuan hei hi hetia china ka siam kha voi khat alang khan ka la pe don lo tui khanin la pol dal le kha ka du awangin hei azar vel hi o ti hian kan la chua ka nga chuan hemi khat hianin ka pol dal le don ani chu mo chuanin hei kan pol dal le anga chuanin ka zu pe don ani ti hian ar ek tui khamo chu tui hi khat lungin kan pol anga mo ole he tui ka pol dal le ta veka a khat lung mai khanin kan pol ta ni thin chan ve vel atui ka siam khamo chuan hemi hi ti hianin hemi hi tia ka siam hi ti hian dragon fruit ka pe do ta ni hi aja apu de wa hianin tianga kan chom ulu deu lo chuan hi a then chuan a bula hianin ar ek to pati po kha an chhunga tiang ti po chuan pe an om thawa kha ka pek dan hi nge thalo po ka se hi thabel ka ti chuang lo ma se ki ma bi ka chuan hi ni em ta ila ale hi a khat to lu tu ka mo le tha han da ben tu khan chu wang chuan a tui zong hian heng hi chu ka chom ta mai ani chu mo le tha a sana ba vur vak kha tilawin ti hianin ale tha ale ar ek ti po ka va vur bil ka chuan khat le zol don ta mo le apu da hian he le hi khat sa lu tu ka da chu ka da thin deu thaw mo chuanin hi ni ta chu wang chuanin hi chin khat hianin hemi sangha bom pali zel hi chom ko do hi a then chu hi ta hin kum tran do mo hi an lo kum fer do chu duat thi ka duat lai ma mai thei zo ka ni mo chung vel chu ni to ta chu wang chuan hi po hi kan chom lenga hi ti lai vel hi ta sa tak ka ni ma se hemi kum ta ka hi a ler lama chuan a hrisel le thawa mo chu wang chuanin hilai vela hi chuan ra thei don mi a lo ta ma seng a pui lo tura changa ya chuan hi chu phai thawa mo ar ek kha wa chung tlor po kha ni na pui lo thawa a thei thawa ni thei chu ma se a tuya pe khian a liquid ta kan pe khian an i ma zo kin ka sia a nge lo kha chuanin tui kan pe ne deu he ka khami thli kha an lo hi to chu ni le ni ta chu wang chuanin hemi ang zong zo khianin ke chuan kan chom ta phot ani chu mo dragon fruit thau chu het lai he ni le ta chuan he po hi kan han chom nga han chom su nga tam devin an ra nga ai le don ro pi mai si mo a ta ka po hi om chin chu hay om thau hi no ti hian hi ta hian ai
in kan mo ta chuan hi mi mo ta hian in ka da kan pe nei o kan tuan thau in lai da ti po hian ti khanin in chung hwana hian in mo lai ka rooftop garden a hian in sangha bom pariata dragon fruit kania chuan hi ani bok ta hi mo bright te deuh hlek sadora mi ang chi ho khamo khami ang khani ta a hi chuan hi ala ra lawani kuma khan chu kumin hi chu ra ve to ngi po ka be se mo hi po hi tianin pali ba ka khan hi kan tilangi hi mo kan chom tin je do bang he ti lai ti hian zu hi lai ti hian zu le ve mo hi bo bon ku hi an ve cha cha ta hi ku bon ra ti an thari wa sin hi lo nga ye ni hi ko hi mo ole sangha bom li kha hi ka pito a hi tin khat dang kha ka han la le mom chuan hi thil dang nen te polo in pola ka liquid nge ni le thutui ka siam na muna kha na chen kha ka da chho wang khan in lo in chop pol the ta hi poi chuang lo thali li tu ra nga ya mo ti hian hi kan chom ve le po ka mom chuan in he lai abul deuh lai te po hi abul hnai deuh te hi han du atila chuan hi ar ek tui sawa ka chum lum ti mai ang mo kha ka chia kha ni ta ni chu chuan he lai hian hi pek tel ve ram ko duwa no khat lek kan khilai ani o hi cherry ania ka cherry hi ra thadu lo re ulu tuka kumin khan tlem par ve ma se tang chuang lo ara don lo nia par ve mo tamo chu nia chuan hi alai var dragon fruit ta po mo alai var kan ti ang chi khan nia hi kan pile bor rangi o khan he lai kil de wa thi hian a bulak uma chuan thiang kan pe se lange a dai lo deuh chuan khita khan ala thau mo tui kha du le kan la le mai ang hi lai var ani o chuan tomato tin ra tha sin hi lo mai le to tomato lai bok bon kung ka da tel po ka mo dragon fruit ka phun na khan o pe borang ron ra tuam ron pa tuam ru o ron pa tuam ula kun ra ka kan le du sia kan le chok ta ni lam do te ha kan te ni ti hian mo chuanin tomato kung hi kan chom tel bok ange tomato kan ti bok bon kung hi mo thil hmin hi kan soi pol na se thei hi mai sia mo he bok bon ba ka thi hai kung te po mani hi dragon fruit khura ba chuan helai mi hin ni le ta hi helai te hi don fo ko kui chao kha ka polipot lik seng lova chuanin helai hian ka zu bun to pa hi lo chak fer mo engtin om chun dom za ta mo chuan he tilai hi enteu kamhar chapui apar pulchi khania kan khilai ve lo ko ni o are khi mania po ka lo to a hi mo vui khat rod vel ka lo to a he lo ra le na sa to mai ya chom thatanga ya le tha hianin chunia hi kamhar chapui ho hi kamhar chapui kum hun ho an ni o man hi kala zu pek le bel le se tang ka du angin adai cha lo de tia mo ka han la le ni ole he gan la bel le ta mo he ti ro hi chuang to a
chuan he tilai a mi te pe a tian no chuan he tilam hi a pu bul deuh khal lo a pawh hian a zawng chu kal te pawh te pawh dragon fruit bik ka chuan awmna bik ti mai ang khami a ka chuan ti hian inchung huanah hian maw inchung huanah hi chuan sangha bawm pali leh heti lai bright a mi hi ka nei ni ta hi in ang nge ni ka la hre lo a ala rah lo a chi dang deuh lo ni takin variety hran deuh a lo ni takin ka tia ka sawi tawh ang khanin cactus an rawn crop na an rawn zawm na khami ka phun nun a kha ni ta maw ala rah lo a nikum khan par chu para a rah pui thleng pe lo ni aw ka hre chiang tawh lo chu ang vel chu ni ta chuwang chuanin hei hi han rah se kan duh deuh a maw chu ni ta a hi ti hian hei ka pe zo a tlem ala bang ku ka thlai emaw pangpar ka duh sak zual ka pen hi hemi pawh hi helai te hi a mawm ve ve tawh a maw hi par tur a ni ta a chuan rawn mum chur tawh se kan duh si a chuwang chuan a rek tui kha kan pe ta vel ni chu hi a rawn a chawr lam an hian tana la tlat mai a hi ka duh vak lo a heti lama kalna lam rawn bit phei hi chu pai zung zung a ngai a hun hi ka nei lo vel tu ka inchung huan chu lehlamah thil buai thlak ve deuh a awm a inchung huan chu maw ni hi a sa thei lutu ka chhunah hianin kan thawk pe lo a ti mai ang chuanin tlai ni a lo nem neuh hi chuanin tuipe ka lo hun leh tawh a a tiang ka nia ka bin te pawh an lo tha tawh khawp mai maw hei ka bin ho nge an ho hi ole ti kha dragon fruit kan han duat na chu ni ta ni chu maw hei pui hi lai var lai var ro a pawh variety tha chi an ti number 1 an ti kha ni ta ma se hi a eng hi a tam reuh riau maw nga se a rah tho tur a ngai la a rah vek vek chuan a rah lian a rah tam vak lo ti mai ang a rah tlem a ma se a rah lian in ka hria ni pawh ka tumu tu ho hi lawn ngai hei lawn hon tawh tak hei an ho hi ni bawk ke ole ka ti khani phot rawh se aw voina tan chuan kan video te in lo en sak varin kan lawn em em ani tih kha kan sawi nawn leh a fur ani thawa hei thil chi hrang hrang te pawh kan la rawn tho zel turah ngai hi la maw hi a sen ania helai pawh hi hei lo kawmawm tut a lawn hi a rah tur maw par tur kha ni ta a chuwang chuanin duat deuh char char hi chun ngai tawh ni hi ole ka ti khani phot rawh se aw